Zanina thuchah sawi tura ka thinlunga Lalpa min pek hi a danglam khawp mai a, Zawlnei i nei thu puang rawh tih a ni dawn a, kan ngaihthlak chian ka duh dawn hle mai. Kan thupui tur chu Zawlnei i nei thu puang rawh tih a ni dawn a ni. Pathian thu hmun hnih mi i lo chhiar ang. Thupuan bungkhat chang rukna, hei hi a lehlin thar ka chhiar a ni. Thupuan bungkhat chang rukna. Pathian leh a Pa tana Lala leh Puithiama min siamtu hnenah thil pahnih a sawi a ni. Pathian leh a Pa tana Lal ah leh Puithiama min siamtu hnenah Ama hnen ngeiah chuan ropuina leh rorelna te chu chatuanin awm rawh se. Korinthon khat bung 14 chang thumna. Thuhriltu erawh chuan mihring hnenah siam thatna thu te, fuihna thu te, thlamuanna thu te a sawi zawk thin. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai a. Lalpa tunge kan nih hi kan hre lo thin a. Eng ang chiah hian nge min hun kan hre lo thin a. Nihna in hai chu nun dik a har hle mai. Khawngaih takin zaninah hian kan nihna sualin min ruk sak tawh te hi min pe kir leh la. Tunge kan nih tih chiang taka hre chunga he khawvel leh sual hnathawh hmachhawn ngam turin min tanpui ang che. Kan nihna hmanga he khawvel leh sual hnathawh hmachhawn ngam turin i thlarauin kan nihna min hriat tir thar leh la. I thu chu keimah nia ti nung la, Janina beisei ni rawn kal te hi Lalpa nangin lo khawih theuh ang che. An mamawh hmasak ber ang zelin khawih la, a dawtah pawh kal la, dawt zelah pawh kal la, nang chuan mahni a inchawi mawi ang che. Isu ropui leng rawh tiin kan zavai hian kan sawm a che. Lalpa chung zawng zawng chu Isua hming kan dil a che. Amen. Thuthlung hluiah hian Pathian mi thlan bik thuam thum lian tak tak an kal a ni. Thlan bik an ni em em mai chu mite chu a pakhatna chu lal te Lalpan a thlang bik a ni. A thla chiang aw mal tin hi a pawimawh tak zet dawn a ni. Muthlawk a uiawm dawn viau mai tawk mah ila thahnem ka ngai tak zet zet a ni. Thuam khat lian tak chu lal te an ni. Lal te hi Lalpan a thlang bik em em mai a. Sawla te kha a duh nge duh lo pawh awm lo. Lalpan a duh a, hriak a thih mal mai ni. Tichuan Sawla a hnawn leh a, a unau dang zawng zawng thlang lovin Lalpan Davida a thlang bik nalh mai a. Chu mite thla zel chu Lalpan a thlang bik thin a. Lalpa thlang bik thuang khat kal lian deuh chu Lal te an ni. Pahnihna, Lalpa thlan bik lian deuh leh chu puithiam ho an ni. Hnam 12 an awm a, chung zingah chuan Levia ho kha Lalpan puithiam atan a thlang bik a, an hna kha kan hriat rawh. Entirna, nangni zawng hi mipui ni ta ula, kei leh helam ka ding a mi ho zawng hi puithiam kan lo ni ta a ni. Pathian hnenah thil hlan in duh chuan nangnin direct in in hlan thei lo. Puithiam te kal tlang chauhin a hlan theih. Pathian hma in chhungkua leh in mimal tana din in duh pawn a malin in din thei lo. Puithiam te zelin an din sak cheu a ngai a, puithiam te zelin an dinpui cheu a ngai a ni. Pathian hma ding bik tur puithiam hriat thihna tawng thlan bik an awm leh a ni. A pathumna chu zawlnei, Lalpa thlan bik, Lalpa aw an hnenah a thleng thin a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa thu an hnenah a rawn thleng a, Lalpa sawi duh te anmahni kal tlangin puan in a awm a, Pathian aw zawlneite chuan an hre thin a ni. Tichuan Bible kan en chuan Hebrai bung khatah khan ti hian a inziak a ni, Hmasa kan thlahtu te a bung tam tak leh kawng tinrenga zawlneite thu lo sawi thintu khan he hun nunung tawpah hian a Fapa Isua Krista avang chuan keimahniah pawh thu a sawi ve ta. Hallelujah! Unau deuh ropui em em mai chu maw Isua thihna leh thawhneihna khan Mina zawng leh mi bik te inkar, kan sawi nawn leh teh ang, Mina zawng leh mi bik te inkara daidangtu puan zar chhah tak chu a thihna leh thawhlehna chuan a tai thler ta a. Mi bik te hnenah chauh thu sawi thintu khan Isua Krista avangin kan hnenah pawh thu a sawi ve ta. Kan hnenah pawh thlarau a lei ve ta. Thuthlung luiah chuan mi bikte hnenah chauh a nia lei aw. Mi bikte hnenah chauh a nia hriak a thih aw. Mahse Isua thihna leh thawh lehna chuan mi nazawng leh mi bikte inkar daidamna puanzar chu a tai khel ta. Tunah chuan Isua avangin kan hnenah pawh thu a sawi ve ta. Mitin hnenah thlarau a leih ta a, chu hriak thihna chu mi bikte hnena awm kha kan chungah leih ve a ni ta nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal hriak thihna tuna thupuan bungkhat chang ruka ka sawi ang khan Pathian leh a Pa tana Lalah Hallelujah! Lalah min thlang ve ta, Lal hriak thihna Lalpan min pe ve ta. Sawi chhunzawm a van chak awm em? Kan thupui ber a ni si lo. Pathianin mihring hmasa kha he khawvel chunga thu nei turin thil siam zawng zawng chunga thu nei turin a ti a. Tichuan suala a tlu a hlauh ta. Mahse Isua avangin chu Lal hriat thihna chu kan chungah min pe leh a. Mihringte chu thil siam leh Setana thuneihna zawng zawng chunga thuneitu-ah Lalpan hriat min thei ta. Chungah chuan Isua mingin natna te kan hau a, an dam thin. Chuvangin Isua mingin ramhuaite thu kan pe an chhuak thin. Lala Lalpan min siam tawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kal zur zur ang. Puithiamah, Puithiam hriat thina chi chungah leih a ni ve tawh sin. Amah chuan i chhungkaw tana Lalpa hma dini duh pawn mi bik te kal tlang zelin a ngai. Mahse tunah zawng chu puithiam hriat thina chi chungah leih a nih ve tawh avangin i chhungkaw aiawhin Lalpa hma i ding thei tawh a. I hmangaih te tan Lalpa hma i ding thei tawh a, Lalpa chu fakin awm rawh se. I thalai te tan, kan ram thalai te tan Lalpa hma nang kha i ding ve thei ringawt tawh nih chu mawle. Puithiam chanvo bik kha chu hriatthihna chu Lalpan kan chungah a leih ve leh ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. A pathumna kan thupui tak. Thuthlung lui a mi bik ten an chan thin Pathian aw hriat theihna, Lalpa thusawi hriat theihna. Chu zawlnei bik ten an chan thin chu i chungah Lalpan a leihsak ve che a. Efesi bungli chang 13 ah te, Jona bung 16 chang 13 ah te, Lalpa chu ni hnenah pawh thusawi ve a duh tawh a. Thuthlung hlui chu nise zawlnei te hnenah chauh thu sawi thin. Mahse tunah chuan Lalpa pawn a bia a pe ve ta che ni chu mawle. Mahni chu kan team ho kan inbu khawm dawn a, tah chuan kan thiannu pakhat a rawn kal a, thil ka lo sawi luh ka ti a, sawi rawh ka ti a. Ka inbual lai chuan ka thinlungah Lalpan thu lo sawi a ti nih chu. A hlutna kha hria ngem aw ka helo. Kha ka thuthlung hlui a mi bik te chanvo a ni. Mahse tunah chuan Lalpan kan hnenah thu a sawi sawi ta nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu hriat chi hnenah pawh lei a ni ve tawh. Zawlnei i nei, thu puang rawh. Thuthlung luia zawlnei te chanvo kei hnenah pek i nei ve tawh avangin mawhphurhna lian tak i chungah Lalpan a dah ta a ni. Thuthlung hlui zawlnei leh thuthlung thar zawlnei te chanvo inthlak thleng hi awm a ni. Zawlnei ni thu puang rawh kan thupui a nih kha. Thuthlung hluiah chuan zawlnei te chanvo chu mi sual an hriattir thin a ni. A chhan chu Lalpa Thlarau kha mitin hnenah leih a nih loh avangin. Tuna i chhungah Thlarau Thianghlim a awm ang khan thuthlung hluiah chuan an chhungah a awm lo va. Thil sual in tih lai te i chhunga sual hriattirtu i neih ang kha. A ropui sin, nizan amah nen kan inpe tawh a, follow up ah pawh kan sawi chhuah sak ang aw. Camping chhawng khatnaah khan kan unaupa pakhat Tlan chhuak nawlh mai a, a va chhuak kha nuam a ti lo reng reng. Tichuan chhawng hnihna a rawn lut leh tawp mai a amah khan. Tah chuan a sawi kha, ka va chhuah kha nuam ka ti lo reng reng, ka rawn lut leh tawp mai chhawng hnihna a ti a. Nizan ka inkhawm dawn khan ka rawn chhoh kawngah khan ka inhmu a, a thianpa pawh min lo chibai a, speaker ke pawh ka chhuak ve tho te a ti a. A intih theihna kha chu pui lo khawp mai. Nimahsela an va chhuah pawh khan nuam an va ti chuang lo reng reng. Kha sual hriattirtu kan chhunga awm ang kha thuthlung hluiah chuan an chhungah Lalpa Thlarau dah a la nih loh avangin thil sual an tih pawn tuna na taka chhuntu i nei ang kha an la nei na lo hle a ni. Zawlneite hnenah chauh Lalpa thlarau lei a la nih avangin thil sual an tih pawn zawlneiten an sual kha an puansak a ngai thin. Davida Uria nupui laka va ui leh pawn sual hriattirna khan a na lo hle mai. A nun ngai a la nung mawp mawp mai a, tunah chuan a ropui tawh zin hrem. Kan ui reh chu sawi lo, kem atanga kan tlan chhuah pawn sual hriattirna kan nei tawh a ni. Hallelujah! A ropui lutuk. Tichuan a ui reh pawn sual hriattirna an la na tawk lo. Tah chuan le Lalpa thlarau chu Nathana hnenah a thleng ta, a sual kha thuthlung hlui zawl nei chuan a va puan sak a ni. Chutiang emaw tia tunlaiah mi sual puan saktu tur emaw inti tlat hi a la awm thei a ni. Thuthlung tharah chuan thuthlung thar zawl neite chu mi sual puan saktu tur an ni tawh lo va, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa thlarau chu mitin chhungah pek kan nih tawh avangin sual hriattirtu chu thlarau thianghlim a ni tawh. Kan puan sak ngai loin an chhungrilah na takin Lalpa thlarau na chhun tawh a ni. Hallelujah! Fel thuah te, sual thuah te, rorel thuah te thlarau thianghlim chuan sual min hriattir a. Thuthlung thar zawl neite ve thung chuan mi sual va puan sak ni lovin, kha sual nih inhrem em te hnenah khan an mamawh hun takah, an mamawh dan ang takin Isua chanchin an va puang thei zawk tur a ni. Hallelujah! Thuthlung leiah chuan sual an puang, thuthlung tharah chuan mi mamawh hun takah Isua chanchin an puang thei tur a ni. Darlawnah rawngbawlin kan kal tawh a. A zangkhatnaah chuan ka inbuatsaihna reng reng thu hi ka sawi thei lo a ni. Ka inbuatsaih lohna hlir a paw hawk hawk mai a. Kei pawh khan ka thelh deuh em ka ti hial a ni. Ka inbuatsaih loh ka sawi nasa lutuk kha. Inkhawm bana pulpit atang ka chhuk chiah chu Kohhran upa ho chuan kan Kohhran dinhmun kan hrilh vek ang tluk chiah che i nei. Hrilh sa che pawh ni la kha lo kha chu sawi tur awm chung lo. Unaute ho kha Darlawn Kohhran khan an mamawh hun takah Pathian zawl nei ka nih avangin an mamawh tak chanchin tha kha ka puang thei zawk tur a ni. Hallelujah! Tum khat chu Chanmaria mi inah ka leng a. Naute damlo tawngtai tura kal ka nei. Ka tawngtai zung zung ka kal leng a, kal lehna tur ka la nei tiin luh deuh puat mai ka tum a. Nimahsela kan ding kha ka duh bak thil hi ka sawi tlat a ni. Setana hi huat tur in naute duhawm tak pawh hei leh chen natna in aw bet tawh a. Chuvang chu a dam theih loh avang hian in lo hel vel a emaw? Huat tur in zawn chuan Lalpa dem loh tur, a hliamtu khawvel hliamtu Setana hi dem hle tur. Ka sawi ta vat mai ni. Kei pawh ka hmanhmawh teh reng nen engati nge chung chung chu ka sawi ni ka ti a. Khatia thil ka sawi lai khan inleng an lo kalin ka hria. Pa ber khan inleng a va chhawn a, chutih lai tak mai chuan an nu leh an nula pakhat hian a rukin min lo hrilh ru ni. Speaker a mak lutuk. Kan chhungkaw mamawh tak i rawn sawi nih chu mawle. A pa hi suin ngai miah lo a ni a, nimahsela a fanu dam thei loh avangin a beidawng lutuk a, zu a tuan ta nih chu. A mak lutuk, kan mamawh tak i rawn sawi a ti nih chu. Thuthlung thar zawl neih te chuan mi sual puan saktu tur kan ni tawh lo va, Lalpa chu fakin awm rawh se. Sual chu thlarau thianghlim in a hrilh tawh. Kan puan ai thukin Lalpa thlarau na hrilh tawh. Keini kan ka hmangin Lalpa thlarau chuan an mamawh hun takah Isua chanchin tha kan puang tur a ni. Nula pakhat hi ka tawngtai sak duh deuh si, min hlau deuh si hian a thlep a thlep kual a. Amah chu Mizo hmeichhe mi hriat hlawh tak a ni. A thlep kual a thlep kual mai chu nula chu a duh tih hian ka hria keimah zawkin ka va pan ta chawt mai a. Ka va tawngtai sak a tap ta zawih zawih mai a, Hawi rawh, tah hian alawm ka hriat. Lawmi khian te GMM hian an sawm tawh. Champhaiah khan a zai dawn a, thu a sawi khan kei pawn ka lo hria kha kha. Tah chuan Patrick an min tawngtai ka hlauh em em chhan chu ka sual thuruk zawng zawng te min puan sak pian dawn emaw ka ti a ti. Mi tam tak chuan Lalpa mite hi kan sual bawlhhlawh zawng zawng Lalpan a hmuh tlang tir vek ang, an puang ang tiin kan ngai thin a. Mahse a ni lo, ka mamawh hun takah ka mamawh thu tak kha a rawn puang chat chat mai a ti ni chu mawle. Unautu thuthlung thar zawl nei chuan mi mamawh huna Isua Krista chanchin tha hi kan puang thei tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu zawl nei te chanvo chu a ni thuthlung tharah chuan. Bible-ah chuan ti hian a sawi a. Zawlneite chu hmu theitu tiin a ko a ni. Tiang Bible hian fiah takin a sawi a ni. Korinthon khat bung 14 chang thum nichina ka rawn chhiar kha. Miin thu a hril chuan tih lai kha thu hril, thu hril, tunah in thu ka hril a ni. Sap tawng chuan ti ve khang lang ang aw, preaching a ni tuna ka sawi hi chu. Mahse Korinthon khat bung 14 chang thumah thu hril chuan tih hi an let dik lo deuhin ka hre ve a. Preaching thu hril ni lovin prophesy, min Pathian atanga thu puan chuan sap tawng hi ka thusawi ah hian ka hmang tam lo viauin ka hria a, hman tam lo ka tum bawk a. Mahse chang chuan hman mai hi thain ka hria a, kan fiah lo zawk hi a awm thei a. Tawngkhat kan zirna ah hian an hmang, an la hmang Mizo tawng khawp mai a. An inah hian kan tawngtai dawn a chawi ah min sawm a, nu ber hian, Kha, an tawngtai dawn kha, TV kha that teh u a ti a. Off lo tih mai tur kha that teh u ti. Tawngtai tur kha keini lah la hre ngai lo kan innuih leh rih. An vaw dar vek dawn nge maw that teh u kha. Off lo kan tih se kan fiah ni mai tur kha. An thil sawi dan hi dang reng reng a. Tomato tih ve mai tur kha bawkbawn thur an ti. Inhre deuh em an khua. Bawkbawn thur an ti, tomato an ti se kan tih tur bawkbawn thur kha kan vai khat khiat na nia. Chuvang chuan sap tawng ka hman tam loh kha zanin chu kan ti lui lawk teh ang. Helai thu a hril chuan tih lai hi preaching hete ka duh duh thu ka sawi a ni lo. Min thu a hril chuan tih chu prophesy. Ka pi te ho khan in lam ve thiam angem aw? Prophesy Peter Habal ho khan in lam thiam angem? An lam ve dawn chin te prophesy Bible ah chuan a rawn ti a ni, prophesy awmzia chu Pathian thlarau atanga thil puang sawina a ni. Miin Pathian thlarau atanga thil a puan chuan Korinth khat bung 14 chang thumah fuihna te, siamthatna te, thlamuanna te a puang tur a ni. Hallelujah! Darlawn kohhranah chuan fuihna thu ka sawi tlat. An kohhranin an van thatpui em? Ka lenna chhungkua chuan fuihna thu ka sawi tlat, siamthatna thu ka sawi tlat. An mamawh hun takah an kohhranin an van thatpui em? Thuthlung thar zawl neih te pawimawhna a inthlak ta. Sual hriattirtu chu Lalpa thlarau a ni a, keini chuan an mamawh hun takah Pathian thu kan sawisak tur a ni. Hallelujah! Champhai District mamawh hun lai takin Isua chanchin tha rawn sawitu nih kan van chak em? A hun takah Isua chanchin an sawi thei tur a ni. Lut dawn ang aw, kan thupui kha an pawimawh si a. Zawlnei chu hmu hmu theitu tia ko an ni, hmu theitu, hmu theitu tiin. An thil hmuh hi dang khawp mai zawlnei chu. An nuihzathlak zawk hi ka ti a, an thil thlir hi dang em em mai a. Elisa chanchin kha in lo en em? Mak hi ka ti. Amah leh a chhiahhlawh an awm dun a ni. Zawlnei bulah khan a awm a nih chu. Tichuan, Samaria sipai ho khan an hual thup mai. A chhan chu an ralrel hmuna thil thleng kha a hre zel si Elisa khan maw a ngaihnawm asin thalai deuh. An ralrel kha a hre zel a ni. Tah chuan le Samaria sipai ho thinrim lutukin a in khan hual thup mai. A chhiar lo mang ang lutuk a pu Elisa bulah chuan saw sipai ho in min hual sakawr tawlai lir tam takin chem an lek kan thihna tur kan thihna tur kan thihna tur tih kha a hmu a ni. Mahse zawl nei chu hmu theitute sawi ni tlat. Elisa chu thla muang em em mai. Ta chu a chhiar loh mang ang lutuk a hmuh chuan Lalpa a thlarau mit i meng ve mai rawh a ti a dil sak a. A chhiar loh thlarau mit an meng ve chiah mai chu chuan mahni hualtu ai tam zawk Lalpa vantirhko sipai ten an chungah a lo hual a nih chu hmu theitu tia sawi ni thin. Isaia te kha a turu hi ka ti. Isua pian hma kum 700 khan a lo hmu lawk tawh. Kan tan naupang a lo piang a, a ti. Isua piang tur kha a lo prophesy lawk, a lo hrilh lawk a nih chu. A puan dan lei a mak asin, nakinah kan tan naupang a lo piang dawn pawh ti lo. Isua pian hma kum 700 ah daih khan kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta, a ti tawh a nih chu. Zawlnei reng reng chuan an vela thil thleng angin thil an sawi ngai lo. Pathian hnen atanga an hmuangin an puang thin. Hallelujah! Isua pian hma kum 700 khan kan tan naupang a lo piang a, a ti tawh. Fapa pekin kan awm ta. A pian hma kum zasarih a. A vela thil thleng angin a tawng lo. Thlarau khawvela thil thleng tawh a hmu angin a sawi tlat a ni. Isaia han zah theih loh zia hi te ti vel ila, Fapa pekin kan awm ta tih a duh tawh a hmingah chuan te tih a hming te a phu a ni. Isua pian hma kum zasarih ah khan Zawlnei chu hmu theitu tih a ni. A vela thil thleng angin a sawi ngai lo. Thlarau khawvela thil thleng ang chuan a tawng thin a, chu a ka thu chhuak chu Lalpan tisa a rawn chantir thin. Zawlnei nei thu puang rawh. I vela thil thleng angin tawng suh. Lalpa hnena thil awm angin sawi rawh. Chu thu chu tisa a rawn chang dawn. Hallelujah! A vela thil thleng angin Elisa kha a tawng lo. Lalpa hnena thil awm angin a tawng tlat. Isaia pawh kha a vela thil thleng mirin a tawng lo. Lalpa hnena a hmuang takin a sawi a, chu thu chu tisa a rawn chang a ni. Hallelujah! Pathian kan hmain thil pahnih zel a chhawp pahnih. Bible en mah ngaw pahnih zel a chhawp. In hmah hian nunna leh thihna chu pahnih zel, malsawmna leh anchhia pahnih zel a chhawp a ni. Hei hi a hma chuan ka lo ngaihdan chuan nunna leh thihna ka la van nei a, nunna ka la rap dik zel a, ka la dam a ni. A then chuan vanduaia thihna kawng an lo rap a, an boral ta a ni. In hrethiam em? Rah dik ang ka ngai thin. Malsawmna leh anchhia Nunna chu la rap mai la, malsawmna lampang hi chu kan chhungkaw chuan kan la dai lo a, a malsawmna lo lam hi kan dai avangin mi hausa kan ni ve lo. Dai dik dai fuh emaw ka ti thin. Mahse Bible kan en chuan inhmain nunna leh thihna, malsawmna leh angchhia, dai dik ro in dai fuang zel inchungah thleng ang a ti lo. Nunna chu thlang ro. A thlan in thlang rawh u. Hallelujah. Thlang rawh a ti. Kei chuan dai dik ah ka ngai a. Ka thiante chuan van duai ka thiante engemaw zat hi mual min liam san tawh. Thihna zawk an dai avangin mual min liam san a ni. Kei chuan nunna la dai mai ila, malsawmna lo zawk ka dai avangin kan chhungkua malsawmna kan dawng lem lo. Dai dik ah ka ngai. Mahse Bible chuan thlang rawh u a ti. Engtin nge kan thlan dawn? Tufingte bung 18 chang 21 ah tiang Bible chuan min hrilh alawm. Lei thil tih theihna chuan nunna leh thihna awm a rawn ti ve chiah. Lei thil tih theihna chuan nunna leh thihna awm. Zawl nei i nei tlat tawh avangin i ka thu chhuak ang zel chuan thil a lo thleng thin. Hallelujah! Dai dik a ni lo. I lei thil tih theihna zawkah khan nunna nge thihna i thlan dawn? Malsawmna nge a an chhia i thlan dawn? Chumi ngainatute chuan a rah an sen thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zawlnei kan ni tih kan hre lo va maw? Kan lei thil tih theihna hi nunna leh thihna a awm a ni tih hi kan lo hre lo reng reng. Chhungkaw tam tak chuan fate hi hei chu a sual tur chi nia te an tia, a van duai thlak ka ti. Vawikhat pian mana sual tur chi ni bik chu ka vai film en pakhat kha an van duai khawp mai a. Kei chu vai film hi hmuhnawm ka ti a, in hre ve ang Raghuvaran kha ka en tawh a, ka ka inhre em? Ka nuihzat em em chu. A nau zawk kha nu leh pan an duat em em mai a, Raghuvaran a nau kha. Tichuanin Raghuvaran a thinrim kha, Enge, tiang em a, tiang em em a min en hrang tur si, min hrin, a ti a. A pa khan, Aw, i nau kan duh chuan kan hrin hmasak ve che ngai lo, a ti. A sual hle mai a pa, I nau kan duh si kan hrin hmasak che ngai lo, a ti. Hetiang deuh rilru hi mi tam tak chuan kan pu. Hei chu sual tur chi nia te kan ti. Hei chu tha chhuak tawh lo a ngaihna awm lo te kan ti. Zawl nei i nih kha an chhia i puang zel. Nunna kan thlang lo an chhia kan puang zel. Ṭung kan chu khaw pakhat ah ka zin alawm. Chutah ka naupang hmuh chuan mang an thlak asin. Kumkhua ni tawh. Pawl khat chauh a la ni ni. Kum kuan hi pawl khat chiah a la nia, A O B A B C a la sawi chhuak thei reng reng lo va, kum khat pawl kua chu pui tak a ni aw. Tah chuan zirtirtu beidawng lutuk chuan pawl khatah khan kum thum awm tawh mang ang lutuk kha eng nge lo nui a? Sawi sual ka nei mi? Aw. An zirtirtu an zirtirtu beidawng lutuk chuan khatiang khawpa pawl khatah awm rei tawh kum thum chhung awm tawh a ni pawl khatah khan a beidawng tawh lutuk kha pawl hniah dah chho tawp mai ang a ti a, pawl hnian an dah a. A beidawn thlak a sin a kum leh chuan pawl khatah bawk an dah kir leh a, a sawn lo khawp. Pawl khat kha third year tawh a, promote tawp a, an beidawng lutuk kha pawl khatah bawk an dah thlir leh a ni. Tunah pawh khuah vak a lel a pawl khat tho hi pawl khatah huai ber a. Tah chuan kan bel chiang lawm a pa kha tin a sawi thin ka awm lai ngei pawn e ka fapa hi chu a ngaihna awm lo. A mawl tur chi deuh a piang hi nia. A pan ka bulah ti a nih chu. Lehkha zir chi pawh hi ni lo. Zir mahse engmah ni chuang lo a thluk a in tulum a lut in ka hria te te. A pan tiang chuan a sawi nih chu. Chuvang chuan enkawl pawh hi ka enkawl peih tawh lo hawn daih rawh te min ti a ni. A pa chuan motor hruai duh em te min ti a. Ka bula sawi dan tak tak a ni. A telh telh lo ngaihna awm lo reng reng. A pa ka thu chhuak khan a an chhia hlir a chhuak. Lehkha thiam thei lo tur chi ni, tulum a lut in ka hria. Engmah ni chuang lo ang motor thu tur ngawt a ni. Hawn daih rawh intih te chu. A pa kha zawl nei ni tlat mai a, a fapa tan khan a an chhia thlang tlat. Zawl nei ni thu puang rawh. Kan thil sawi thin hi nunna leh a an chhia awm. Lei thil tih theihna chuan nunna leh a an chhia awm. Chumi ngainatute chuan a rawh an seng thin. Hallelujah! I leiah khan thil tih theihna awm a nia, zawn ei ni tlat alawm. Myanmar ram buai atanga Mizoramin kan hmelhriat ngaihsam tak mai ka nei. Doctor Sasa an tih hi kan hriam ka hre lo va, kan lo hre lo palh a nih chuan thalai te pawn internet ah lo en rawh u. A ngaihsan tlak khawp mai. A khaw hming hi ka sawi sual thin a, mak tak tak ka sawi dawn hi en tur a nia. Lailen pi a ni ang. Nge Lailen Pio, San Pio nge a tiang lam chu a ni, ka chiang ta lo. Lailen pi khua nge mawni hi a ni. Tah chuanin an khua kha a kil khawp mai a. Lehkha an zir dawn pawn khawi khua atangin nge lo kal an ti a. Enge eng lai len piau khua atangin an tih khan zirtirtu pa chuan map an zawng a, an khua reng reng chu hmu lova ngawi rawh inkhuai khawvel a awm lo a ti se an khua chu pui lo khawp mai. Tah chuanin a pa chu a nu leh pa hi ziak leh chhiar thiam an ni miah lo mai a, ka pa hian pawl khat ka ni a ti ve tlat a ti. Ziak leh chhiar a thiam bawk si lo, kan han bel chiang ta pawl khat a nih chhan kha kan khua zirtirtu a lo kal hi thil i phur sak thin a ti. Chu zirtirtu pa lawm lutuk chuan i fel em mai pawl khat ni rawh a tih avang khan pawl khat ah lo inngai a ti. A pa pawh chu pui lo khawp mai. Ka nu phei chuan ziak leh chhiar hi awmzia hre lo hrim hrim a. Ka pian ni pawh hi tun thleng kan la hre lo a ti. Kan zawhlah chuan ka nu chuan i pian ni chuan ruah chu a sur maw le tih bak khan engmah hi an chhinchhiah lo a an ti. Unaute ho an awmna khawberh zia leh lehkha thiamna chance awm loh zia chu nimahsela a pa chu zawl nei a nei tih a inhre tlat mai a. Ka fapa hi engmah a ni lo ang tiin a sawi ngai lo, a an chhia a thlang ngai lo reng reng. Chutiang ang khua an awm lai pawn a pa chuan Doctor Shah sa pa chuan ka fapa hi doctor a la ni dawn. Ka pa hian a sawi ngat ngat thin a ni nih chu. A vela thil thleng en se chutiang ang hmuh tur a awm lo. Nimahsela Pathian hian a thil hmuh angin a puang thin. Hallelujah! Chu thu chu tisa a rawn chang a. Tunah chuan doctor ropui tak a ni a, doctor satliah a ni lo. Khawtah Sap ramah lal chhungkua kan tih khuan chhungkua an rin vut tawh nih chu mawle. Enteua pa khan a ngaihna awm lo. He pa chu engmah a ni lo ang ti ti se a an chhia an thlang tlat a nih chu. Zawl nei ni thu pawm rawh. Kan thil puan zel hi ni. Nu leh pa tam tak te u kan thil puan hi kan chhungkua an chhia kan lawh tih hi kan hria. Kan chhungkua an chhia kan lawh. An pasal te chanchin an sawi a. Kha a that viau kha i sawi ang em em a nih loh kha pawh tila i hre lo nih kha min ti tlat zel. An sual a nih tih an tang tlat zel. An fate ngei te pawh a la tha ang. Engtikah emaw chuan a la tha ang tih a i hre lo a nih kha. An sual a ni tih an tan tlat zel a. An chhungkaw chungah hi mi tam tak chu an chhia an lawh tlat zel a, thihna an thlang a ni. Lei thil tih theihna chuan nunna leh thihna a awm a ni. Chumi ngainatute chuan a rah an seng dawn, zawl nei ni, thu puang rawh. Kan thupuang a ni, a chhe lutuk thin. An chhia kan phuh chhuak nasa, chua an chhia thu chu tisa a rawn chang thin alawm. David lah khawvela rawngbawltu ropui tak pakhat hi a awm a, zunga lu hei a ni. Hallelujah, Champhai tan pawn ka puang duh. Hallelujah. Chu David lah chu maw Zuruia a leh mai mai lai chuan an veng ho an thenawm chuan a nu bulah i fapa hi zu in a hmet hlum dawn, a la seh hlum dawn khawp mai tih chuan an hrilh thin. Mahse a nu chuan vawi khat mah ka fapa hi zu in a seh hlum ang tiin a sawi ngai lo. A ruih chah thlak tawp lai pawn ka fapa hian Pathian rawng a la bawl dawn. A vela thil thleng milin a tawng lo. Lalpa si pakin awm rawh se. A fapa in thihna kawng a zawh lai pawn nunna a thlang tlat. Hallelujah! A fapa chuan chhiat lam a pan lai pawn malsawmna a thlang tlat. Chu thu chu a puang tlat mai. Pathian rawng a la bawl dawn. Khawvel hmun hrang hrangah chanchin tha hrilhin a la kal dawn. Chu thu chu a puang ngat ngat mai a, tunah chuan khawvela rawngbawltu ropuiah a chhuak tawh a ni. Nu leh pa duh tak leh ka thalaipui duh tak deuh u, zawl nei ni thu puang rawh. In chhungkua hi a la dam leh dawn. Hallelujah! In fate hian Lalpa thu an la sawi dawn. Champhaiah hian Lalpa thlarau hnathawh a rawn thleng sel dawn. Hallelujah! Mi tam tak chuan min dem thin. Frederick min thim thuam hi an sawi a. Chhiatna lo thleng tur an sawi a. I sawi ve ngai lo min ti thin. Unaute u ka hmu lo a ni lo. Nimahsela thim a zual poh leh eng a pawimawh. Setana thil tum chu thil chhia hi kan ramah tih pun lun a tum. Social media a chhia hlir, a tha lo hlir, a ngaihnawm lo hlir, Champhai district ah pawh a chhe zawng hlir in Champhai pel atang chuan ka rawn thlir che u. Dik taka sawi chuan a chhe zawng a Mizoram chawmtu ang deuh te pawn a thlang. Min ngei suh u, mi sawi duh lo ka sawi nih chu. Tiang chuan a thang a ni. Heng thil hrang hrang thleng hi ka hmu lutuk. Unautu, rawngbawltu kan ni kan luh chilh nasa lutuk. Thil chhia hi kan hmu lo a ni lo. Nimahsela kan vela thil thleng milin kan tawng tur a ni lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hnena thil thleng mil zawkin ka tawng thin. Kan chhe dawn, kan ram thalai te rui thei thil ah kan boral dawn tih te in ka sawi ngai lo. Chutiang a kan sawi chuan chu thu chu a zalen dawn tlat. Chu thu chu tisa a chang dawn tlat. Chutiang khawpa kan ram a thim lai pawn tlang ah ka ding a, ban ka phar a, thalai tam tak Lalpa thlarau keng mi a rawn la chhuak dawn. Ka vela thil thleng milin ka sawi lo. Pathian thu ah chuan hun hnuhnungah chuan in fanu in fapa ten ka thu an hrilh ang a ti alawm. TV Home Crusade ah pawh nasa takin chu chu ka sawi. Kan ram ah harhna a rawn thleng leh dawn. Hallelujah! Chu thu chu tisa a rawn la chang dawn a ni. Lei thil tih theihna chu nunna leh thihna a awm a ni. Zawlei ni thu puang rawh. A chhe lam sawi thiam hi thusawi thiam ah kan ngai a. Kan ram nat zia sawi thiam hi thusawi thiam ah kan ngai a. Sawi ngaihnawm ah, sawi huai ah kan ngai a. Damlo pakhat a rawn entir a, kei doctor ka ni. A nat zia lo hrilh vak vak ringawt ila. E, nang hi chu na tawh tak i ni. Beidawn thlak tak i ni. Mahni nang ang chi pakhat a rawn kal a thi tawh. Lo ti ve let rawh. A ni lo, chu chu doctor in a sawi tur a ni lo. Beidawng reng reng suh. Ka damdawi chawi ei tha la i la dam dawn. Kan ram pawh i a dam leh dawn. In chhungkua pawh in dam leh dawn. Pathian thlarau na tawh Champhai district atang hian a rawn chhuak leh dawn. A chhia hi tang ngai suh. A chhia hi tang ngai suh. Setana thil tum a ni zawl nei ni thu puang rawh. A chhia poh leh Pathian thu tisa rawn chang tur hi puang zel rawh. Kan fanu kan fapa ten Pathian thu hril dawn. Puang tlat rawh. I retheih thu te kha tan miah suh. Ka pa hian tah hi chuan min fak thin khawp mai. Kan chhungkua pawisa neih zawng zawng cheng 3000 chauh a nih lai pawn kan rethei tih hian ka tawng ngai lo. Pawisa kan nei lo tiin ka tawng ngai lo. Zawl nei ka nei tlat. Ka thupuan chu tisa a rawn chang dawn. Hallelujah! Tunah hian hmuh theih a pawisa nei lo mah ila a retheihna avangin ti hausak ka ni tawh. Chu thu chu ka puang ngat ngat mai zel a. Ka pa pawhin i nuna ka hmuh lian ber chu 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 ni ti thin. Retheihna hian a ti buai lo che, i pawisa ah leh ah lo hian a ti buai lo che ti thin. Ka vela thil thlengah ka rilru ka dah ngai lo, chung lama thil awm te ah rilru ka dah thin. A chhan chu Pathian zawl nei kan ni. Tunah hi la lang lo mahse Isaia pawn kum 700 hma lo ah kan tan naupang a lo piang a ti alawm. Fapa pekin kan awm ta. Chu thu chu tisa a rawn chang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Davida indona hmachhawn dan kha in hriam. An huai a sin. Goliatha a au a, an bawk thuap mai Israel sipai te. Che chang ngam an awm lo reng reng. Mahse Davida a va din khan a va au hmasakna kha in hriam. Vawiinah hian i lu ka la dawn. Chung leng sava te ni ruang an ei dawn. A thihna tur thu sawi lo, a damna tur thu puang tlat mai ni chu. Ka unau duh tak, eng ang harsatna lian hian nge i hma a din chilh dawn che ka hre lo. I sumdawnna, i hnathawhna, i eizawnna Goliatha lian tak hi a au dup dup hun a thleng dawn. Chumi hunah pawh chuan hlauh in bawk khup reng reng suh. Zawl nei ni kha thu puang rawh. He harsatna lian hi ka hneh dawn. Hallelujah Amen. Lalpa chakna hmangin ka hneh dawn. Drugs addict kan awm em? Zungawl vei kan awm em? Chutiang chhungkua fate hmangaih te tang an awm em? Keimah hian drugs chak zia sawi kan duh ngai lo. Zu chak zia sawi kan duh ngai lo. Genesis bung 50 ah khan Josefa kha Aigupta ram an luh khan Aigupta atangin an chhuak dawn tih hi Genesis bung 50 chang 24 ah sawi lawk daih tawh. He ram atang hian kan la chhuak dawn. Chumi hunah chuan ka ruang hi in zawn chhuak dawn a nia. Lalpa chu fakin awm lo se. Aigupta chhunga awm lai pawn an chhuak dawn tih hi a puang ngat ngat mai ni chu mawle. Drugs sak zia thil tih thei zia sawi tawh suh. Drugs bawi ah tang mah ila, he Aigupta sirah hian tang mah ila, ka zalen dawn khawp. Ka la chhuak dawn khawp. He Satana laka ta hi ka la zalen dawn khawp. Zawl nei ni kha thu puang rawh. Chu thu chu tisa a chang zel dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chuan i Pathian chiah tir thin tu te chu zaninah pawhin kan zingah Lalpa rawn chet a duh. I nat thu sawi tawh suh. I dam theih loh thu sawi tawh suh. I nat rei zia sawi tawh suh. Isua chu i natna zawng zawng kha a kin tawh. I natna zawng zawng kha Isua chuan hneh a ni tawh. Isua chuan tihdam ka ni ta. Nunna thlang rawh. Malsawmna thlang rawh. Lalpa chu pakin awm rawh se. I thupuan zel kha rawn thleng dik dawn. I thupuan zel kha rawn thleng dik dawn. Chu in dona chu lo hmachhawn turin zaninah hian Lalpa zawl nei teh u, ka sawm che u ni. Haw teh u, hei khawng kan ban hunah kan intheuh a kan tawngtai rual ang. Champhai district hi a dam leh dawn. Au tuar tuar lo, phuang thuai thuai lo. Kha thu kha a ral dawn lo, tisa a chang dawn. Kan district atang hian thil tha lo ringawt a chhuak dawn lo. Ka fapa hi a dam leh dawn. Ka fanu hi a dam leh dawn. He ka natna laka tai ka dam dawn. Isua min ti dam tawh. Chu thu chu tisa ah a rawn chang dawn a ni. I hmuh theih angin thil sawi ngai suh. Lalpa thil awm ang zawkin tawng thin rawh. Chu thu chu tisa a rawn chang dawn a ni. Pathian thil tih thian a rawn thlen dawn hian thil pakhat chi min nghak. Zaninah pawhin thil pakhat chi min nghak. Min nghaktu a tam lo khawp mai. Isua chuan thlarau khawvelah chuan a hlen vek tawh a ni. Kan hmuh theih khawvel leh thlarau khawvel hi awm hrang a ni. Kan hmuh theih khawvel leh thlarau khawvel awm hrang a ni. Tunah hian kan inah Upper Republic-ah Hmuh theih khawvelah chuan ka nu leh ka pa leh ka unaunu pakhat, kan chhungte pakhat, pathum an awm a ni. Hmuh theih khawvelah. Mahse thlarau khawvelah chuan pathum chauh an ni lo, Isuan a awmpui. Vantirhkoh engemaw zatin an awmpui bawk, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan, Isuan a awmpui a, Lalpa vantirhkoh engemaw zatin a awmpui bawk a. Hmuh theih khawvelah chuan pathum, thlarau khawvelah chuan mi sawm chuang an ni. Chuvang chuan Lalpa zawl nei i nih avangin hmuh theih khawvel ang khan thil sawi suh. Thlarau khawvela thil thleng zawk kha thu in sawi rawh, tisa a rawn chang dawn. Chutiang chu ni Lalpa hian a nghak hunah Thlarau khawvelah chuan tihdam i ni tawh. Isuan Kraws a hneh vek tawh, malsawm i ni tawh. Mahse engati nge a taka i la chan si lo? Thil pakhat la dang tu awm, thu la awm lo. Thu la awm lo. Thlarau khawvelah a ti vek tawh, a peih vek. Tisa khawvelah engati nge i la chan lo? Thu a puan a ngai. Thu a puan a ngai. Chu thu chu tisa a rawn chang dawn a ni. Thu a puan a ngai. Inchhungkaw damna tur pawh thlarau khawvelah chuan hneh ni tawh a ni. Lalpa chhi fak i lam rawh se. I fate nun duhawm zawk an chan tur zawng zawng pawh Isua chuan peih a ni vek tawh. Nimahsela enga tinge tisa a la thlen loh? Thu a puan a la awm lo. Thu tisa chang tur kha puan a la awm lo. I taksa na pawh Lalpawn a ti dam tawh che. Lalpa chu fakin awm rawh se. A hneh vek tawh thlarau khawvelah a hneh sak vek tawh che. A ti zo vek. Mahse enga tinge la dam si loh. Tisa chang tur thu a puan an awm lo. Zawl nei i nih kha thu puang rawh. A chhe lam i thlan tlat chuan an chhia thlan tlat chuan an chhia thleng dawn. Ka dam thei chuang lo tih kha tan tawh suh. Isua vuakna vualah tihdam ka ni ta. Chu thu chu tisa lo chang rawh se. Malsawm ka ni, rethei ka ni lo. A retheihna avangin ti hausak ka ni. Thu in puang. Chu thu chu tisa lo chang rawh se. Tunah ngawl vei sal tang ni mai la, ka chhuak dawn, ka chhuak dawn. Thu in puang rawh. Chu thu chu tisa lo chang rawh se. Peih a ni vek tawh. Tisa khawvela rawn thlen nan thil pakhat chin a dal thu a mamawh thu. Zawlnei thu puangtu Lalpan a mamawh. Zaninah pawh hian i dam a ni tih thu puang rawh. Tichuan chu thu chu tisa a rawn chang dawn a ni. Dam var i haw lo deuh ni pawn i na tih kha ṭan haw reng reng suh. I dam a ni tih kha puang tlat rawh i sai ang khan chu thu chu tisa a rawn chang zel dawn. Bible kan en khan ti hian ka khai khawm ang. Genesis bung khat chang hnih kan en khan lei chu chhia a ruak a thim mup. Lo mi thla lawk teh u unau teh u. Lei chu chhia a ruak a thim mup. Lalpa thlarau chuan a awp reng a ni. Thlarau Thianghlim hi eng angin nge kan ngaih? Helai thu hian kei chu Thlarau Thianghlim kan hmelhriat dan min thlak asin. Thlarau Thianghlim chu upa te ho hnena chenchilh thintu, Speaker te chauh chenchilh thintu, Pastor te leh keimahni pawh kan that lai deuha min chenchilh thintu Thlarau ah ka ngai thin. Mahse Bible ka en chuan chhia, ruak, thim chu Lalpa Thlarau in a awp a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. I nun leh in chhungkua kha thim in a bawm mek em? Chhiat lam in pan mek in i hria em? Ruak ngawih ngawih in a fan chauh em? Lalpa thlarau in a awmpui cheu. In chhungkaw thim pawh Lalpa thlarau in a awmpui che. I nun beidawng mek pawh Lalpa thlarau in a awmpui che. Mahse a che lo, a che miah lo, a awmpui ringawt. Engtikah nge Thlarau Thianghlim chuan hna a rawn thawh kan tih chuan Pathian ka atanga thu chhuak kha a lo nghak a, eng lo awm rawh se tih thu a thlen chiah khan Thlarau Thianghlimin chu thu chu a thawhpui a, eng chu lo thleng ta nih chu mawle. I natna thim hnuaiah khan Lalpa Thlarauin a chenchilh che. In chhungkaw thimah khan Lalpa Thlarauin a chenchilh che. I nun beidawng takah khan Lalpa Thlarauin a chenchilh che. Nimahsela engati nge hna a thawh si loh? Thil hma a nei, Pathian thu thawhpui tur a nghak. Lalpa Thlarau chuan Pathian thu thawhpui zel. He thim zingah hian Isua chu ka damna a ni, puang rawh, eng lo thleng rawh se. Puang rawh. Natna thimin a awp lai che khan tihdam ka ni tawh. Hallelujah, Amen, tihdam ka ni tawh. Tihdam ka ni tawh, puang rawh. Chu thu chu Thlarau Thianghlimin thawhpui turin an nghak a ni. He ka natna zawng zawng Isua chuan a kin tawh. Puang rawh, puang rawh, ka dam tawh. Chu thu chu Thlarau Thianghlimin a thawhpui dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka retheihna ah hian Lalpa hian amah avangin mal min sawm a ni. Puang rawh, puang rawh. Chu thu chu Thlarau Thianghlimin thawhpui turin a nghak. Ka ngawl veina laka ta hi ka chhuak dawn, Josefa ang khan ka chhuak dawn, ka chhuak dawn. Drugs ngawl vei a na lutuk, a zip mai mai thei lo tih tan suh. Isua chuan tih theih lo a awm lo. Min ti chaktu chuan engkim ka ti thei. Puang rawh. Chu thu chu Thlarau Thianghlimin a thawhpui zel dawn. Zen dam lo lo kal zawng zawng te. Isua tih dam in ni tawh tih Isua min ka hrilh a che u. Tih dam chawp tur in awm lo. Thlarau khawvelah chuan hlen chhuah a ni vek tawh. Hallelujah! Tihdam chawp tur pakhat mah in awm lo. Thlarau khawvelah chuan hlen chhuah a ni vek tawh. Chu thu chu tisa a chantir a ngai. Puang rawh, puang rawh zawh mai ni kha. Kha thu kha Thlarau Thianghlim in a thawhpui ang a. Isuan a hnehsak tawhna che kha tisa ah a rawn lang chhuak dawn a ni. Zawlei ni, thu puang rawh. Kan thu puan ngai pawimawh ila, kan thil sawi ngai pawimawh ila, lei thil tih theihna chuan nunna leh thihna a awm a ni tih hriain kan chhungkua mal kan sawm dawn, kan fate mal kan sawm dawn, kan in chu thimin min awp mah se eng chu a lo thleng dawn. Kan chhuak dawn, kan zalen dawn, thu puang rawh. Chu thu chu Thlarau Thianghlimin a thawhpui dawn a ni. I natna kha tan suh tih dam ka ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A vuakna vuanah chuan tih damin ka awm ta, ta, tih damin ka awm tawh. Puang rawh, puang rawh. I dinhmun en suh, sawi rawh. Chu thu chu tisa ah a rawn chang dawn. Kan inkhawm khuaitun a sawi tawh. Abrahama kha kum upa tak a nih pawn fa a la nei thei lo. Nimahsela rinna tlachhamin Pathian thutiam a ring hlel lo. A thutiam chu a hlawhtling tir thei tih awi hle, amah chu a chawi mawi a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chauh thu a sawi ngai lo. Beidawn thu a sawi ngai lo. Lalpa a chawi mawi thin. Chu thu chu tisa a rawn lang ta zel a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zawlnei ni thu puang rawh. Kan puang dawn nei zaninah hian kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.